จิบอุเล่บีเนสตูดิโอจังยินกันแล้วมาเจอMizo Nailart tutorial karon thuk chuak jan dona tu ma hian Instagram lama ka upload to te Instagram lama ka post to te karon da thabe no la milo kher sakanga milo en sakanga chuan tun chu ma hi chuan in lama in lo chang kai pui thei tur kan bo rak zong zong nen hian an cha zong zong te har sa be a chuan chuan Mahni in lama individual polish gel nail polish kan ti mai ang chi khaแต่อันที่มันนี่อินละมาตีเรียดานการันโพสต์ดอนนี่เราเอ็นงาวิดีโอเราเอ็นงาอินเราจังการปุยเลยจังการปุยเราเตะคอมเมนต์เซกชันละมามีเราใส่สักเรียดอนเนี่ยภาษาอินอาศัยตรงมังตีเรียดานการเอ็นพดดอนนี่Dora hian lei tur a awm a hemi bur khat hi cheng sa hnem ani a Mahni du in Mahni awmna hmuna aluminium foil nei chuan khatiang lin free webs kher lo pokha lakpua po man theia lakwa pante in kher anga chuwa chan lakwa pante kher pokha man theia chuwa chan hi in du chan Dora nan le the a khati zong khatun juma da ga kher ho the chuni phot mai sele he Dora ka shoot a motori tam lut tu ka beng sing de uling mai thea ka chong rin shi thelo ni cha mi lo ngai dang ula chon max le hair band hi rempui mar a order thea rempui mar te design le three ni a chuan kan lom em he kan Dorin form a kan manga apui cha a Dora hian yang ang hi mananga ya chemicals kan khoina satawangin arim hian min ur thina etin cha em he apui cha a changkai em a kan lom em ani ale ale peka kan mule chhe Dora ngai la an next sa hian adot le hian eng thing ne kan ti le ton kan she cha lo rem chang kan lo zung le don ya mi lo subscribe pa mi lo like victorin kan som che oni